Malsawmna daifim lo thlirtu zawng zawng te, in zavain Lal Isua Krista hming chibai ka buk vek a cheu. Tun tumah hian harsatna kara kan beiseina awm chhun Lal Isua Krista tih thupui hmain Pathian thu kan ngaithla ho leh dawn a ni. A hmasain Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang. Mathaia bungriat chang 25 atanga chang 26 inkar hi. Tin, a hnenah an lo kal a, an kai tho a, Lalpa, min chhanhim rawh, kan boral dawn hi le, an ti a. Tin, ani chuan an hnenah, Rin tlem teh u, engah nge in hlauh? a ti a. Tin, chumi hnuah chuan a tho va, thli te leh dil chu a hau a, tin, a lo reh ta thuap mai a, ti a ni. Awle, helai kan hmuh ang hian Isua Krista leh a zirtirte chu lawngah chuangin dil rah leh lam kai turin an chhuak a ni tih kan hmu a ni. Tin, an kalkawngah harsatna te an tawk a ni tih te kan hmu a, an chuanna lawng te chu thlipui chuan a rawn nam sawk sawk a ni tih te kan hmu a ni. Awle, zirtirte an mang ang hle mai. An lawng chhanhim turin theihtawp an chhuah a ni. Amaherawhchu tih theih an nei tlem hle a ni. Khatia buai taka an awm lai khan an chuanna lawngah khan an zirtirtu Isua Krista kha awm ve tih pawh an hre chang tawh lo a ni. Awle lai hian zir tur pawimawh tak mai a awm a ni. Nang leh kei hian harsatna te kan tawk thin a ni. Keimahni chakna theihna in chinfel kan tum thin a mahse a tawpah chuan beidawng takin kan awm leh fo thin. A tawpa kan beiseina awm chhun chu Lal Isua Krista a ni leh tho tho thin a ni tih helai atang pawh hian kan hmu thei a ni. A tawpah Lal Isua Krista chu a awm ve a ni tih, an zingah a awm ve a ni tih an han hre chhuak leh a. Engtin nge an tih kha, Lalpa min chhanhim rawh, kan boral dawn hi le an ti nih kha ti rawh u. Helai hian zirtur pawimawh tak mai kan nei leh ta. Harsatna mangana kan tawh lai te hian Lei Isua Krista hnenah ka intu lut thin tur a ni. Lalpa min tanpui rawh tiin kan dil thin tur a ni. He laiah hian chang 26 na kan hmu a, Lei Isua Krista kha a rawn tho a, thli te leh dil te chu a hau a, a lo reh ta a ni tih kan hmu a ni. Chuvang chuan amah pantute a hnenah Dilna thlentute chu Lal Isua Krista chuan a lo chhan sak thin a ni tih helai atang hian kan hmu thei a ni. Awle Tripura rawngbawlin kan awm a, nikum kum lai haw vel atang khan kan thawhpui pakhat chu damlohna in tlak buak tlat mai a ni. Pawnah a chhuah hleih theih si lova in entir tur pawhin aw inah a lo inkhung ngawt ngawt mai a, kha khan a natna te kha a lo ti zual chu niin damdawi inah te in entir turin a chhuak a, damdawi te hian chu a mahse a natna te chu a lo zual zel si a, a chhungte chuan Mizoram lamah in enkawl a haw turin an rawn Chah ta tawp mai ni. Chutah chuan ama haw thei pawh a ni si lo. Chutah chuan keimah min rawn biain rawn hruai haw mai turin min chah ta a ni. Tawi zawngin sawi mai la, November thla tawp khan haw tur chuan ka rawn inbuatsaih ta a. Haw ni a lo thleng a, kan hmunah te Covid 19 test te kan han nei a, Pathian zarah kan han negative a. Tin Mizoram kan rawn thleng a, Aizawlah anmahni inah kan in quarantine dun ta a ni. A taksa a chau em em mai a, a chang chuan a beidawng thin a, a natna avang te khan aw Pathian lakah te khan a vui dawn dawn thin a ni. Engmah tih theih kan nei si lo, ka thei ang tawkin ka hnem ve thin a ni kan pahniha kan awm dun lai khan. Tin ni sarih kan quarantine zo a, test RT-PCR test leh tur kan ni a, a hun a lo thleng a, ka in test a, chumi ni pawh chuan a hlauthawng em em mai ni, a kai ang tih mawlh kha a hlau a ni. Kal pawh kal tha hlei thei lo, inkaihkuah chung te khan test a hmun te kha kan thleng phei a ni. Awle ka in test zo a, kei phei chu ka nghak hlel tawh a, chhuah thuai thuai a chhungte nena inhmuh te kha ka nghak hlel tawh em em mai a ni. Ni hnih hnuah test A rawn thleng ta, tlai lam a ni a, result kan la hre thei lawk lo va, zan dar 11 a lo nia ka phone chu a rawn ri ta. Chutah chuan ka hming te min rawn zawt a, tin result ka hriat tawh leh tawh loh thu te min rawn zawt a ni, ka hriat loh thu in ka chhang a. Chutah chuan ZMC tang chuan Covid 19 positive ka ni tih te min han hrilh ta. Aw ka hriat chiah chuan a tir chuan ka thianten min rawn tih der emaw ka ti zawk a ni. Ka han hrep chiah mai chu ka hnual nghal rawih mai a ni. Tunlai khawvel natna ṭihbai awm ber mai leh mite hlauh em em mai mi nunna tam tak suat tawhtu natna chu ka lo kai ve reng mai chu niin aw ka rilruah thil tam tak a rawn lut a ni. Tin, harsatna kan tawh lai hian Setana hian min rawn bei ve vak thin a, Pathian laka vui tur te, beidawng tur te min rawn Thlem ve thin a ni. Chutiang chuan hun te ka hmang a, zanah chuan ka muhil thei reng reng lo mai a, dar khat, dar hnih, dar thum a ria ka muhil thei lo. Tawpah chuan ka tawngtai ta ringawt mai a ni. Pathian hnenah chu ka natna kai avang chuan lawmthu te ka han sawi ta ringawt mai a ni. Aw. Harsa a ni. A ti ang, ka han ngaihtuah vel thin a, ka mut hmunah kan ngaihtuah thin a, miten ka kai tin hriat hun chuan engtin nge min ngaih ang? Aw, keimah ah khan zahna te lo awm a, zamna te lo awm a, ka chhuah hnuah pawh miten min hlau ang a, min hnaih tha duh lo vang tih te ka inngaihtuah nasa a ni. Hemi zanah khan tin ka bul lawkah Covid 19 hri kai hlau em em mai ka thianpa damlo a awm bawk sia ka kai bel ang tih te kha ka hlau ni a ni chu a negative a ni tih te kan hria a. Tin a tuk khua a lo var a ambulance in dur tlangah te min hruai chho turin an rawn kal dawn a ni tih te min rawn hrilh leh a. Tukkhua lo var a, Durtlang lamah chuan min phur chho a, ni sawm min khung a, ni sawm min khung tawh hnuah test te kan han nei leh a, chutah chuan Pathian khawngaihna zarah ka negative a, dam takin ka chhuak thei ta a ni. Chhuah hnuah pawh rilru a la nuam thei chuang lo. Aw, keimah hian la kai ang tlat ang te khan ka inhria a, tin midang kai hlauhna te khan ka khat a ni. Pawnah te khan ka chhuak lo. Rei khawp mai chutiang chuan ka awm a ni. Awle, vawiina ka rawn sawi chhuah duhna chhan chu harsatna manganna kan tawh lai te hian kan rilru mang ang thin a, tanpuitu kan mamawh thin a ni. A tawpah chuan kan beiseina awm chhun min tanpuitu tur chu Lal Isua Krista a ni tho tho a ni tih hi vawiinah hian ka inchah duh a ni. Vawiina tukin zinga lo thlirtute zingah pawh hian harsatna mang an in a tuam mek te pawhin awm ang. Tin, he hripui avanga mang ang taka awm te pawh in awm ang. He ka chah duh cheu chu harsatna mang anna karah pawh an beiseina awm chhun chu Lal Isua Krista hi a ni tih hi i hre thar leng u. A thu kan tih rik te Lalpan mal min sawmsak rawh se.